le clear tu te in zawain chi bai vekule tuntum kan video a chuan common service center digital seva portal atanga IRCTC train ticket kat dante tin train ticket kat don engtia registration ti tur nge ti te tin IRCTC hi enge ania train ticket lo hi IRCTC portal a hen omem ti te kha zir hona video karon siama chuwangin channel hi min lo subscribe sakwe kula video hi top thlenga min lo en sak turin kan ngen masa chewani ti chuanin IRCTC kan ti chuan ange ako ti kha kan soi fi ama sa anga IRCTC ti chu Indian Railway Catering and Tourism Corporation ti ni maya hi Ministry of Railway India Rama Railway Ministry Department noyami ni Indian Railway noyami ni IRCTC chuan online ticketing te catering te tourism ti sang kha an khoi service kha omani chu wangna poimo maya train ticket kat dan tele an thlona ticket kat dan te hotel book dan vel te kha tuntum kan video chuan ron siam katum don ani IRCTC portal lut tur chuan ama sabera common service center CSC digital seva dashboard a ilut photanga CSC login ti kan type ta hian CSC a kan lut photanga authentication nuwa hian hemi digital seva dashboard a hianin akila search bar a hianin IRCTC ti kan type ang ti chuanin IRCTC registration nila tilawani chuanin registration ti na turlo omanga tin registration ni ti to users ID le password and kimne ni chuan hemi ticket book na poinalu theingalani ti chuan registration la tilo te tan IRCTC registration ti hi in click anga heta hian IRCTC agent registration me na turlo ta hi kan met le anga ti chuan IRCTC agent registration form alo ta heta hian cheng sang khat hi non refundable turani refund the ni to lawa cheng sang khati payment ve nga yani ti chuan click here tin click anga chuan a form ka fill up tur khalo ve ta mobile number te email ID tele pen card number te ti chuan submit anga submit nu a chuan form dang aro in hong le anga ti chuan payment na turte engkim mai kha aron amang address te po kha type lu ve kha ngai ni ke ni chuan registration kan ti to awangin IRCTC portal akan lut ngalang tihan IRCTC portal chu roi hongta hi chu covid alert ani a covid chungchang in zirtu na chang ti vel te ni a okay mai anga ta hian book ticket alo omta IRCTC train ticket book na turte ani a empo ni sela login a hian ke ni chon registration ID le password kan nei to kan login mai anga la nei lo khan register button te om ta hian register thaya ti chuan sign in na tur te om ta tin agent login na tur te poka aum rangvel vekani agent login na tur te om ta ke ni chukan nei to wangin login a kan kalanga IRCTC registration ID le password kan nei ta anoila ma hian log in with OTP ti kan click anga proceed ti kan click le ang ti chuan ta hian sign in ti kan click le anga ti chuan kan register mobile number a khan OTP aron thlenganga chu ka chulut le ang hi registration la ti velo tele ID la nei velo te tan kha chuan ti ngai nam lo chu wangin in register phot kha ngai ani hi Aadhaar atanga OTP ani awangin Aadhaar card kan siam laya kan mobile number a khanin aron thleng thin ani submit OTP ti hian kan registration ID mang khan kan lut ta ti chuan book ticket ti hianin kan kalanga hei train ticket kan ka dun nei chuan train ticket kha tana ka thaya bus ticket te po ka thaya flight ticket te po ka thaya hotel te po book log thei veka
holiday man natur antinan special train te omem ti kha package rang kha om ve thina ni tin loyalty han ti te SBI IRCTC SBI credit card han ti ang chi te company in fak na deu ang chi te kha om ve a tin hei meal order food cho order na te kan my account portal te om ta ti chuan tuna chuan train ticket kat dan kan soi ma saberanga antinan book ticket a hian from ti a hian in kan chhu du na tang khan kan tai pang silchara tangin Guwahati kal du don taila silchar ti kan tai menga ei silchar aron lang ta ti chuan Guwahati hei ama ka lo sar to wan aron lang mai ta heta hianin Guwahati po he azu type non le thei thawani ti khian ti chuan ade thi hei ni som pasari voina ni ta enti non ni som thum November ni som thum kan lo select ta a class a hen class si sang sang ka select tur kham veni first class AC tayar ti velte ta hi kan select all class ti kan click mai anga kan en chin pat lon te na ne chu chuan ta hen kan kal ta a ti chuan November ni som thuma chuan silchara tangin rail om do na Guwahati thleng chu ai available seat chengza somruk man second sitting thut theina ning chu tin sleeper SL kan tiang je mut theina jani somsari mante tin AC 3 tayar AC khani ve anga jaluk som ko mante omta ti chuan chu lo po chu ti khan Aadhaar card bi azir khan available ti hetia ashinga inject te hi achiang to ti na ni maya tin get availability ti hi chela chiang chi alo ticket omangem ti la chian chi alo khani ta ni ti chuan ticket kan kat don chuan available ti hi kan click mai anga heta helaya arun shing ho hi ti chuan ta po hianin AC3 tayar om ta book nawa kan kalang ti chuan agree I don't agree lom ta I agree kan kalanga ti chuan heta hian passenger ming chhun na turom ta kumte gender te in class nge ni ti vel te khani maya hei chu kan select mai anga tin add passenger dang kha kan bel nu ni pon ta hian add passenger a kal theya tin ta hian passenger mobile number chhuluna turlom le ta ti chuan destination address kan vathen na muna kan kalna tur address dik tak kha da turun dani antinan Guwahati kan kaldona wang Guwahati ya kan khong kan chen don kan thlen don ti velang chi te kha zia tur kha awm veya ti chuan other preference a hian reservation choice reservation ni sa ang chi te kan niem defense mi te kan niem ti te eng mo kha line thlen tur om ve ta ti chuan to pa hian travel insurance hei chiang khat po chung lo insurance ka ti theya hi yes nge no kan thlanang ti kha ju kan du thlan na ni ta sela chun continue kan met le anga kan kat chin don nge mani ti chun passenger details kharon lang ta ticket hi kan register email ID ke mani adil tu te register email ID anaron thlenganga adil sak tu te jo kani heta hian ai captcha hi chhudlunga ni ta hian tumin nuwa continue helai captcha hi kan chhuluta ti chuan Indian Railway chu advertisement chi rang kha om ve hi chang chuan in om ve lak thina ang cost dai mayanga anti chuan ta hian RDS URL payment dan kha a om ta ni pay and book om ta hi helai kan ba me chuan hei CSC atang pon azu pay theita hi kan du zo kha than the ni ti chuan CSC atang kan click anga pay and book a kan kal ang ti chun ta hin kan digital seva wallet kha ron hong ta CSC ID password le wallet pin kha ta hin chhudlu anga ya cheng za somruk pani kha in payment don ta ni ti chu tuna chun kan payment lo mai nga
kha common service center IRCTC atanga ka train ticket kan dan kha ni me kan cancel le lokanga ole khati zong kha CSC digital seva portal kaltlanga IRCTC train ticket kat dan le book dan vel video karam siam thei chunita enge mokshe chian du kan nei mo zo du kan nei ni chuan comment box lama hian azo theirenga tin private ang site point azo theirenga ni he video hi try tin ni chumin lo share sakla channel hi min lo subscribe sakla midangin hlok na an lo nei theina tan atam theng bar min lo the dar sak turin karan so ma che tunatan chuan in zawine mang tha vek phot ule